Thu ka pe che a ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm rawh, hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm. Joshua bungkhat chang kuana. Thil hmuh theih te hi en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a. Thil hmuh theih te hi rei lo te atan a ni a, thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Korinth thawnhnih, Bunglina chang sawmpariatna. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Isaia bung 40 chang 31na. Isua'n anni chu a en a, chu chu mihring tih rual a ni lo va, Pathian tan erawh chuan tih rual loh a ni lo, Pathian nen chuan engkim tih theih a ni si a, a ti a. Marka bung sawm chang 27na. Mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni, Philippi bung li chang 13na. Thlarau Thianghlim thil tih theihna a zarah Beiseina in ngah theihna turin beiseina Pathian chuan inrin avangin lawmna leh remna tinrengin tikhat cheu rawh se. Rom, bung sawmpangana, chang sawmpathumna. Lalpa chu ke eng leh mi chhandamtu a ni a, tunge ka ṭih ang? Lalpa chu ka nunna, ka kulh bing a ni, tunge ka hlavang? Psalm 27na, chang khatna. Kan vawiin ni hman tur te Pathian nen hman i tum theuh ang u. Lalpana thu kan tih rik te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.